episode thumna chuan dojia chuan mi pui laka tang chuan segi chu aran hroi chok ta hlo mai ama ringa kal tur chuan atita a karan thlen chuan segi chuan kamela in thla ngai lo engtin nge mishing mel voi le khata a in thla kang ati chu dojia chuan chu thil chu ka soi tum ani lo social media lami en to em e takana I phone ka kol takasin iselawang tiro a hantia an pahnia anin dei thu chu social media a chuan alo dar vak mai hi alo ni a dojia an segi a hril chia chu segi chuan ka du teu lo che engwang nge ka de tang che ati chu dojia chuan inun na voi ni ka chan sak to chia chu tiang lo deu chuan han thloi thlum ve deu la atia dojia chuan segi phone chu pe ka tuma segi chuan ka phone ani lo ti in lo hial ve tlat thung dojia chuan tuna a ina a ho ni chuan a in kota reporter ho an lo om nual arin awang chuan kalna tur dang nei le nei lo chu an chota segi chuan nei ti changin chu hmuna chuan a hruai ta a in ho te in lo ni reng mai kongka an honga in ho chuan cholhui kan kil ho lai ti atum chu an lut tlang hal ta bor bora in ho nu le pa te chuan cho an lo e me ka segi te chuan an zom ve nga la cho ai mai lo chuan anin en char chara dojia chuan ei ve tuma fian an ban chu segi chuan engtin nge ithalak pui kha keima ani ti an hriat thei atia ataksa in thlak lai ni wang chuan ama ani ti aron thenghal chat thei chu atan chuan thil mak ve tak tur chu ni dojia chu lo in da sang ve arin kashabik nang nang mani lama tangin in ron soi ani jok lo mo alo ti a segi chuan a soi chu a ei lo hle mai yun ho nu bula chuan asoya yun ho chuan ka part time na ka kalangai trep tonia engwang nge kan ina kher boina in ron siam tizuin in emo ATM ni atia segi chuan ka ina ka ho thei le nem kalna tur dang engma ka nei lo lom alo ti ve boka in ho chuan hotel atama lom alo ti ve bok segi chuan engtin nge sopa ne son hotel akan kaldun theyang nang manen te ning hot lo chuan a han tia yun ho chuan engwang nge nang nen hotel akan kaldunang ti in alo hnial ve ngal bok chutia anin hnial boila chuan dojia chuan anin dei ti chu ti lik au pal nilawin tumreng wanga ti in nilo mo aron tia segi chuan ia to ni hi lo ti in nang nena indet anga kan than hi enge katan hlok na omang atia yun ho nu chuan in date angin athang mo alo ti ve chewa segi chuan a oi om no ji asuya thuleng wak vel mai mai ani thu soyatum chu dojia chuan in thlang ni kha ania aron ti tamaya yun ho nu le pa chuan segi a in thlang thina ni ti chu an hre ve lawa eng a soitum na nge po an hre thiam lo yun ho le segi chu an meng phok na sa hle mai chu thu a soi zo chu yun ho nu chu asiam ithiam hle mai ti in an fak ngal zawa segi chu thinrim taka ding chuakin min ranjui chuak ngal ro atia yun ho pa chuan thil thalo an ti done mo ti in kongkhar khar su u alo tia yun ho nu ero chuan in ngai jong te boina angkha an boina ni so in thlak ta le mai te an in ti kha alo tia yun ho chu thosrokin kanu kapa thil in man chaklo e mai alo ti ve boka ruma chuan segi chuan a in thlak thin ti chu a hria sual thu le mi po hril ba se tu man an rin do no thu hril pa in mi hmel a hre sang thei der silawa mi pui tam tak kara aron hre thei dan chu azot ngala an thuruk ve ve chu je pan tum dun kher mai dojia chuan chu thilbok chu anga tingai ron soi chhole atia ama in segi in midang nena an thalak dojia hi alo entir to a chumi jinga chuan ama kok turin alo ti ve bok atira chuan dojia chuan hawati in chhana tumlo kalnoi atuma segi chuan annor luina sat ema wang chuan a chhang ta a dojia chuan a ring diklat segi chuan makati hle mai dojia chuan zona zot le tin cafe a ka mu nu te konga ka mu te le ina ka mu te kha nangma vek ini em ati tamaya chutia a soi zo chuan a in thlak laya video asiam chu finfian a dojia chuan ron phor tamaya segi chuan phone chu lak sakin engwanga min puinge ini atia dojia chuan olsam te in ka business partner ini atia segi chuan nang le ke hi din mun in anga kan din karinga voi tam takemo voi khatal po chu wanga min pui anga chuan kala ngai che sin atia dojia chuan ani na taka chuan nangma ini mo nilo emo apoina omlo achang chuan nangma ini nge yem ti hrelavin karon mu thin che media ho chu anron re re thoi mayang chu tiang tur chuan ma kala ngal boka ka phone che in lo la ang che ati zo chu achwa san ta da ya dojia kar khal ho chu apu in lo phone in amaron mutur chuan aron tv in ta tur maya apu mutur chuan avakal ngala apu chuan secretary chu a ko thu chu asila dojia chuan iro chia I thak le don ani mo alo ti ngala apu chuan company model pakhat mai po ti fel thei lo tu chu an company enrol ta ka ni lo thu lo silin anin dei tak takem ti chu zo chunjom hala
dojia chuan anin te to thu le achin fel wat tur thu a hril ngal bok dokana thil om ta chu enin thil pek lo in tua ma chuan kapa chak takin omro ti hi alo in tara kanu alo kalem tia zon ngalin inu in ka buaya tia ati chu dojia chuan fanu thalo tak ani chu ati chia chu apu chuan khatiang khan ka fanu ti reng reng su atia dojia chuan kanu in aron kan lo na chan che chu ithuro chia tanga kaming peithla ki tumwang ani lo ti ve in kanu fapa kani hi ati ve ngala apu chuan ngoi tura ti in chuak ngal ro itlak chiat ma nge in nawa thok ro ichak lo na lai han lan tir vai te ka pe chuak ma che in nang ma nge khan chuakang che atia dojia chuan dam do ina yom to sa sa ilu tanga ike chip ilu tanga ike mor thleng khan tes nei vek ro ti in a chuak ta a chuak chu anaw sa rei chuan apu kan tur chuan ro kal ve chia a secretary thil tu tur om ta hek lo le amel thasang thei si lo chuan a kalpel ta vuk vuk maya sarai chuan makti takin inaw po belowin i kalpel mai don amo alo tia dojia chu hoiletin ka mu lo chelom alo tia sarai chuan min mu ti ka threnga ti chu bial nu thar inei ti ka lo ria ati ngala dojia chuan ni inalang na tho tur ka nga te reng den bial nu min lo siam sak le zel hi chu angai lo sin atia sarai chuan a soi omzia a ria thiam lo thu chu rilin dojia chuan kan in beina hi a ha thlak viau po ani thei ma se hetiang anglo deuh hi ani ka lo ringa atia kalsana tum chu sarai chuan min ngai dam tina emni ati chu dojia chuan tun chi hi ka ngai dam che kanu mangai na chu ipa ani awang chawin atia kalsan ta a yun ho te ina chuan se gi da thian ho chuan lo om khoma yun ho am hun phia lai chuan umi chuan reporter chu lo bia in se gi le dojia te anin te tak tak lo thu alo hril ve boka chutia anin biak lai tak chuan se gi chuan kanin te tak tak dojia nen khan kanin det alo tia yun ho chuan makti devin inin de tak tak mo alo tia umi chuan yun ho chuwa beng pa chuan in de tak tak po ni se lo phata turani sin le awatia se gi chuan det nang engwang nge kha pa nen khan kanin de duang dojia ti boinan ka soivel mai mai ani kha atia dojia ka det ta jinga atel mai mai chu katan boina ani lo ma se atan chuan boina ani mai the sin awa dom don tak em alo ti ham hama yun ho chuan enga modik lo na ani chiang henu hi alo ti ve mol mol bok umi chuan nang ma zo kin lom boina nei tu chu lo ti let ve in a thin rim lu tuk chu a in so na samai segi chon research center ra min lak de chuan miron tlo ve thinang tiro ati chu in ho chuan nichin khana vo che emni atia umi chuan lo thra thiam lovin engmo alo ti hu a tu in mo lo ti in dojia mo aron tia yun ho chuan karing dik chi ani mo alo tia segi chu a thungoi renga yun ho ton ka chung te ho ne na chaw kan ei lain doje an segi in thlak thin thur an soi chu ka phuchiang hle mai digestion dam doi po ka ei ngal kadam lo hial don mo ka ti lom le atia umi chuan yun ho chu pet popin chu chu tu na nga tinge min hril chia atia engtin nge doje chuan a oi thei shim shim ati ngala segi chuan min man le alom kamel in thlak lai ka in arun kala ati zuya engtin nge ka tiang chu ba ka phone a kola ta chuan kamel in thla ka pinga ka video shoot thin kha a ena alati ta deu dewa umi chuan reporter pakha chu wa phone ngalin segi da chu anin de tak tak thu avril ta a yun ho chuan engwanga chu tianga tinge ti chu a han zot chianga kanin ven ve theina om chhunani hi atia segi chuan ka chungchang a soya ni chuan ka thena wanga aril runalu tuk soichho anga han chanthir don lom alo ti ve a yun ho chuan na inkal don lo mi ti in umi chuan mi ho so bial nu ni chu a that lo na om than lo ve alo ti be ta a doje chuan sugi te article chua chu alo share ve meka ani chuan hetiang nam hian mo ikal du dona alo ti a atu office a chuan jun huwa chu doje office a chuan lo omin anin date lo thuvel chu reporter te lo hril ve boka doje chu lo thleng ve chi abok jun huwa chuan inu in message min nu chi a atia enge a han ti chu inu chuan kha mai che kha ida thawat lo ni chuan keman ka da tha ang ati tamaya a phone chu aron ringa la doje chuan lo langalin reporter pa ka chuan in mo puya aron soma segi da chu in honu thil siam ai tur chuan ka tan lo denga chuti lai tak chuan in honaw arami chu alo thleng ve chia anu chuan engwanga mi in a riak ziangi ani thu zo tin alo hawa arami chuan kanu nizan kamulo zu ka inzan khwa thak ati chu segi le umi chuan kut bengin iwati thave tuna khan tiro nakina chuan zan kho in ti thei to don lawania alo ti a umi chuan poisa pek hiali phu atia pekan tumchu in honu chuan hei chu kaman ka poisa ni hi alo ti a
segi chuan apeta a yun ho nu thinrim chu in ina in hodon lo mi atia segi chuan reilo te kan la chamange atia umi chuan segi te in kota reporter an la tamnu tu alo ti zui ve ngal boka an kong khar chu alo rive chia yun ho chu kong khar hong tur chuan an aw rual duala yun ho chu aron chuaka kong khar hong chu dojia alo ni reng mai segi chuan kong khar in hong kara chuan awa mu ve boka a chuak ta a umi chu chuak lo turin atia segi le dojia chu pona chuan anin bia dojia chuan zui tur chuan atia segi chuan ka zui do no che lo ti in kan dating scandal hi ti to bidu ne chuan min ngen jok turin ni sin atia dojia chuan kanin date lo ti in ka soi ve char char thawang chu tianga ka lo ti tla chuan mi puin mi a emo anti mayang che atia segi chuan chantur anei lo thu le mi zongjong in mi a emo anti vek to thu a rila dojia po chuan chantur anei lo thu a ril ve in keini ni lovin T-Way airline le Sunho group howin alom chan nana satak nei don achan chu an company model permi a ani tla chuan chuta chia chuan chung company a an life saving manga investment nei ho te thlengin an tur vek don chu tiang thleng tur chuan idu jok emni ti in kema hlo thon oma min da lo chung ho poisa jok chu ni ihre thiamem ka boina ber chu keima hi kanilo nangma po anilo chung ho jok chu ni atia misual tak alo ni lo bok nen segi chu aneta a segi chuan ba jongjong chu ta akal chuan an rul fel anga ngai turin remna siam turin atita a donation an pek na chuan in hole umi chuan an zui ve boka segi le dojia chu thla an la duna reporter ho chuan an in date tak tak lo chu an zota an in date lo thu chu an sei duna chuti lai tak chuan kangsa rai chu localin segi chu pangpar pe in ka unau pa hi lo enkol thar o atia segi chuan mak atile mai anui waka in unau chu inin po wak lo niang mo chanchin thara lo lang chu atak ani em ti po shelovin iron lang ve rengota atia sarai chuan min hril sual ani nge yang atia dojia chuan hril sual nilovin thil iti sual zo kani e alo ti ve a sarai ya dojia chuan segi chu ngai tamadil ngala segi chuan ngai dam po indira ngai lo anui za thla kalom ti pa chuan sarai hne na chuan pangpar hi chu min pe to boka kala ange atia chuti lai chuan sarai donation pek chu aron thleng ve boka a unen anin ti che ke moti mai tur chuan dojia donation po chu aron thleng ve le zela mi pui ho chuan ti tha an ti hle a khati jong kha tun tu matan chon ni le phot mai sera kan channel te hi min lo like saka min lo subscribe saka min lo share sak zel turin kanin gen tak mek me we